Tin, Samuela chuan Lalpa chuan, Lalpa thuzawm chu a lawm angin halral thil hlan te leh inthawina te hi a lawm em ni? Ngaite inthawina aiin thuawih chu tha zawk a, Beram pathau aiin hei Beram pathau tih te kan lam thin a, Beram pathau aiin tih tur a ni awm e. A thupawm chu a tha zawk a ni. Helna hi aien thiamna sual te nen a in ang a, lululna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Lalpa thu i duh lo vangin Ani pawhin lal atan a duh ta bik lo che ni, a ti a. Lalpana thu an tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinah hianin sawi duh ka ngah ang reng khawp mai a. Eng hi nge tunlaia kan kohhranah hian pawimawh ang tih te kan ngaihtuahin thuawihna tih hi kan thlang ta a, Sangni leh Sawm kum khan vawikhat ka sawi tawh a. Kan tun dinhmunah hian harhna kan chan chhoh leh Thlarau Thianghlim pawlna kan dawn zawng zawng a puitlin theihna tur chu thuawihna hi a nih avangin chu chu kan thlang a ni. Kan chang han chhiar chhuah kha a thawnthu kan hre viau mai thei a. Amalek ho, Mosia hova Kanaan ram pana an kal lai a lo tibuai sek thin te kha Pathianin a haw em em a. Lal Saula hi tichimit vek turin a tir a an indo a ni. Chuan indona chuan Lal Saula chuan that fai ta lovin ama ngaihdan a hmang ta a, Pathian thu ni lovin An lal Beraman pawh chu nung chungin a hawn a, Beram te, bawng te a thau tha tha a zuah a. Chung chuan rawn kai hawng a, Pathian hnena inthawi nan te, halral thil dan atan te a hlan ta a. Pathian chu a thinur ta em em mai a, Zawlnei Samuela hnenah tir a, Halral thil hlan leh inthawina te ai hianin thu awi hi ka duh zawk a ni. Ka thu hi awi leh chungah ka lawm zawk dawn a ni. Thil hlan te ai hianin thu awi a tha zawk a, Beram thau te aiin thu pawm hi a tha zawk a. Tunei thil tih hi Ai en sualna nen thu hmun reng a ni. Lulu hi milem biakna a ni. Ka thui awi lova, chuvangin kei pawhin lal atan ka duh bik ta lo che, a ti tawp mai a, lalna chan pha a ni. Inthawina chu enge ni? Thuthlung lui hunah chuan thil pek te, zai te, lam te, halral thil hlan chi hrang hrang tein inthawina an siam thin a, Pathian biakna a ni mai. Kan tunlai hunah pawh Pathian rawng kan bawlna leh kan biakna chibai kan bukna zawng zawng hi kan inthawina chu a ni mai. Biakina kan inkhawm thin te, kan inkhawmpui te, kan thilpek te, kan tawngtai te, a vawinia Pathian kan han chawimawi kan tih te engkim mai kan Sunday School te, kan nilai zan thupui te heng zawng zawng hi inthawina chu a ni ta a ni. Chung zawng zawng ai chuan thuawi ka duh zawk Pathian hi a ti a ni. Pathian laka hel ru reng si, a thu zawm mang si lovin heng zawng zawng hi a tih theih. Inkhawmpuiah pawh tha takin pel miah lovin a tih theih a, Sunday School pawh a thu zawm tak tak si lovin a kai kim theih. Khang kha pawimawh lo ti suh u a ti miah lova, amaherawhchu chung te ai chuan thu awi ka duh zawk a ti a ni. Inthawina ai duh zawk hi Pathianin pathum a nei a, pakhat chu thuawihna hi a nia, dang leh chu khawngaihna a nia, a dang leh chu rorelna fel a ni. Heng pathum te hi Pathianin inthawina aiin ka duh zawk Bible-a tih te a ni. Chung tel lova Pathian rawngbawl inti taka inthawina leh sakhuana ser leh sang puithuna chi tinreng mai a pawn lam atanga teh a tehtlin em em si ni reng chunga rawngbawlna hi Pathianin a hne a ni. Chuvang chuan thuawihna kan sawi dawn a ni vawiinah hian Pathianin a lawm ber mai pathumte zing a mi. Tute nge Bible-ah hian entawn tlak kan tih chuan kan hmuh hmasak chu Nova a ni. Tui leh dawn lawng tuk rawh a ti a, Noah chuan a awi tawp mai ni. Kum za lai mai lawng chu han tuk ta a, tui let a awm si lo va, miten an nuihzat dan tur te then chuan mi ang mang lo ah te pawh an chhuah ang. A, a fanu a fapa tan te pawh khawlai len te pawh a zahthlak ve chang a awm ang. A kum hnih kum thum te chu phur tak pawhin a han tuk thei e. Kum sawmngana velah te chuanin a han rinhlel chang leh a, a let tak tak dawn emawni khawvela thil awm ngai lo a ni bawk sia, han tih rum rum chang a nei ve thin mai thei ni. A tuk zawh hnua an chhungkua a lawng chhunga an luh nu pawh khan tui let nghal tur chuan ruah rawn sur buan buan mai te kha an ring mai thei a ni. Mahse ni sarih an la nghah ngai a ni. Khami chhung zawng zawng khan Noah rinna hian a daih seng bik ang em aw tih hi ka ngaihtuah thin. Bible in min hrilh lova a daih emaw daih loh emaw lampang chu Engpawh ni se daih chu awm a, chu chu thuawihna a ni. A thuawihna chuan a daih a ni. Hrehawm tih chang a han rinhlelh rum rum chang a neih pawhin, ringhlel deuh chung pawhin, hlauthawng tak chung pawhin lawng tuk tura nawr kal zel tu chu thuawihna chiah kha a ni. Chuvangin vawiinah hianin rinna hi nge pawimawh zawk thuawihna hi tih hi buk theih tak niin ka hria a. Kan rinna in a tlin chhung chuan thuawihna hi chuan a zui duh khawp mai. Rinna in a phak tawh lo nu a kal zel tura min nawrtu chu thuawihna chiah hi ni. Chuvangin rinna aimah hianin thuawihna hi a changsang mai awm ang aw. Tih te a ngaihtuah theih awm e. Abrahama Pathianin an koh chhuah khan ram ka la entir tur che lamah chuan kal rawh a tia an kawh chhuak tawp mai a. Khawi laiah nge a awm, a hla nge hnai, enge chutah chuan awm a, enge a va tih dawn a hre lo va. Thu awihna in a kal a ni. Eng mi te tak lo awm ang maw aw, engtin tak awm ang aw, mi i maw aw, min lo that mai awm ang aw, engtin nge ei ka va zawn ang aw, hlauhthawn ve chang a nei mai thei a ni. Mahse angin Pathianin rawh a tih chu aw a ti a, a thupek a zawm a kal tawp mai a ni. A fapa a hlan ni pawh khanin thu awihna zel kha a ni, hlan rawh titu thu kha a awih a ni. Joshua hova Jeriko kulh an tih chim tum kha thu awihna hian a sang ber pawl a ni awm ang aw ka ti. Pathian chuan Joshua hnenah, Inzavai mai hian mipuite nen Jeriko kul hi nitin vawi khat in kal hual anga, a ni sarih ni ah chuan vawi sarih in kal hual tur ni, tichuan a chim ang a ti a ni. A va awihawm lo em? Khawvel indona an zir thinna Military Academy khawiah mah Chutiang ang chuan kulh bei tur a ni tih hi an zir ngai lo. Kulh nghet tak lai mai leh chhah tak mai, sang tak mai, mipuiina a kal hual a, an kal hual rik ngawt avanga a chim mai kha rin a va har dawn em? Joshua hian a ring tak tak nge mawle? Nikhat ni an va kal dum dum an va hel chhuak a, kulh chung lam atang te khan rawn bei phut ang tih la awm duh dawn tak mai hi a nia. Ni khat te, ni hnih, ni thum te kha chuan la phun vak lo mai thei. Ni li, ni nga chho ah kha chuanin mipui kha an phun viau tawh mai thei ni han mitthla ta ila. Kan pu hi a ta maw ni le? Ti reng reng mai a va at va so nitin mai chu. Engtin nge maw kal hual rik ngawt a a chim ang le? An tiin an phun nauh nauh mai thei. Joshua pawh khanin a a chim dawn tak tak leh tak tak lo kha chu a ring pha kher lo mai thei a. Mahse a biak thin, a aw ngaihthlak thin. Mosia nen an inkawp lai atang tawh a, rinawm taka a biak thin Pathian thu a awih a. A thu awih phawt mai kha a tha turah a ngai a ni. Tichuan mipuite Pathian thu awih pha ve lem lo pawh khan an hotupa Joshua thu kha chu a han awih ve tawp mai a ni a. Tichuanin ni ruk chung an va kal hual ta, ni sarih nia vawi sarih a han kal hual chiah chu a chim ta rup mai a ni. Jeriko kulh tichimtu hi thuawihna a ni. Inthawina aia Pathianin a duh zawk thuawihna hi kulh tihchimna a ni. Midian ho do tura Gideon-a Pathianin a ko chhuah khan sipai a theih tawk chu an khawm ve a, an thahnem ve fu a ni. Mahse Pathianin Singhnih leh Sanghnih i haw tir rawh an ti phawt mai ni, a ui awm duhawm ti ru. Chu pawh chu la tawk lova a. Sangsarih hawn tir leh rawh an tia. Tichuan a vai chuan Singhnih leh Sangkua ral do tura thuam nen a rawn thawk ve tawh si kha in lama an han tir kir ta 300 lek an bang tawh a ni. Chu 300 lek mai nena Midian ho kem rawn nei mup tawh mai tam em em mai si han hmachhawn kha. Thuawi a va ngai dawn em? Rin zawh a va har dawn em? Sipai 300 zawng zawng khan Pathianin min pui anga kan hniang tih hi an ring vek kher ang em le? Mahse thu an awi a ni. An lo ring zo lo deuh a nih pawhin Pathian thu an awi a, an zawm a ni. Tichuan, silai tel miah lovin an hneh, khandaih tel miah lovin an hneh tih kan hria a ni. Juda lal Jehoshaphat-a kha Edom ho nen an inbei a, Edom hovin an rawn run a, an han tam rapthlak khawp a Edom ho chu. Zawlnei Jahaziela a awm a, chutih lai chuan he zawlnei hi a chanchin kan hre tawi hle mai a, zawlnei ropui tak a ni ang. Jehoshaphat-a hnenah chuan, Naktuk a i zuk bei dawn nia, in inzar anga in ding ringawt mai anga, in lam atang Lalpa chhandamna chu in en mai dawn nia, a ti a. Mi tlemte nen ral panin zai chungin ral kha an pan ta a ni. Indonaah hmelma lam pana zai thup thup kan hre ngai miah lo ti ru. Mahse Pathian rinchhanin Pathian fak chungin hmelma lam an han pan mai chu an hneh chiang khawp mai. Rallak sum ringawt pawh kha ni thum chhung thiar khawp an nei a, an hausak phah awk mai ni. Entawn tur an tam khawp mai. A ni leh Naamana kha Suria sipai hotu phar kha. Thuawihna hian Naamana hi entirna tha ber pawl a niin ka hria. A chhiahhlawh hmeichhe naupangte khanin Jordan luiah a ti a, Zawlnei a awm a, Israel ramah han rawn rawh a ti a. Tichuan Jordan luiah vawi sarih zuk inchiala i dam ang. A lo ti ta a ni. Naamana hian a rinna hi a dampui lo, a thuawihna a ni a dampui ni. A ring lo tih hi a chiangin ka hria, Bible record han en vang vang hian. A sawisel a, a phun nuah nuah a ni. Jordan lui kher kher a bum bo si, a chhengchhe si, lengkir a tam si, kan ramah phar phar lui te ai a mawi zawk, ai thianghlim zawk a tam. A vawikhat inchia dam mai te nat te chu ni se, a a la ziaawm deuh, vawi sarih kher kher, engah nge kher kher a ti a ni. Mahse a harsa hleinem mawle, thil har a nih loh hi. I damna tur hian thil harsa pui pui chaw ta che sela i ti duhawm tho si a. Jordan luia vawi sarih inchiah te chu a awl em ai va ti hram teh an ti a. A awi a ni chu chu. Ring lem lo tak chungin, ringhlel tak chungin, phunnawi chungin, sawisel chungin thu a awi a ni. Tichuan, an ti ang thlapin vawi sarih a inchiah a, nausen vun ang maiin a lo thianghlim ta. tih kan hmu a ni. Naamana nunah hian thuawina chung nunzia chiang hle in ka hria. A dampui a ni. Kan tu kan fate pawh kan han tir a, awle awle an ti a, an kal chuan loh chuan awmzia nei lo. A ka ning tawh pawh ti se an kal tho chuan thu an awi a ni ti ru. Ti tura kan tih an tih tho chuan a lawmawm tho tho. Naamana pawh hian phun nawi deuh thin mah se langin a awi tlat mai a, chu a thuawina chu a dampui a ni. A rinna-in a phak tawh loh hnuah a thuawina chuan a chet tir a, chu chuan a tisa-ah a vunah damna mak tak mai a rawn thlen ta a, hlawhtling a ni. Inthawina, inthuawina ka duh zawk. Pathianin a thu zawm hi a lawm zawk a ni, inthawin aiin tih hi a lo ril khawp mai. Petera ten tlaivarin len an denga an hlawhchham a. Va deng leh rawh, i rawn ti a Lal Isuan. Den duh lo tawhna tur kha a tan chuanin a experience ringawt pawh kha a tawk tawh a ni. A eizawnna a ni, a chiang em em a ni. Galili dil leh sangha nungchang zawng zawng a hre chiang a, zankhua a hlawhchham tawh hnuah khan Den leh kha ka chak awm tawh lo. A ka va deng anga ka man teuh mai ang tih pawh a ring phak in ka ring lo. Mahse i thu in len te ka han deng ange a ti a ni. A tirtu thu a nih avang khan a thu awina khan in len a den tir leh a man teuh tih kan hria. Lawng sir ding lam kha va deng rawh. Titu kha Nazareth tlangval lenden pawh thiam mang lo, sangha man ngai lo a ni, experience nei lo a ni. Len sir ding lamah te chuanin, aw lawng sir ding lamah te chuan sangha awm miah lo tih kha Peteran a chiang lutuk. Mahse thu a awi a, dengah hlawhtling a ni. Chu chu a ni. Vawiinah hian kan tan thuawihna hi a pawimawh. Engkim maiah thu kan awih a ngai. Nimin zingah te, a nizanah te thutna chungchang kan sawi a. Luh dan tur, chhuah dan tur. Khang atang te khan thuawih hi kan tan tur a ni. Inkhawmpui nikhua te, kan nula tlangval te, usher ho an lo duty a, an lo awm a, ka pu ta sawn aw, ka pi ta sawn aw an han ti a. Tirh kan har viau chuan kan tu kan fate luhlul kan zirtir a ni. Min en reng, min hmu reng. Thuawina chu hote atangin kan tan tur a ni. Kan inkhawm ban atang hian thuawi hi kan nunah lantir nghal a theih a ni. Nakin atan en lo tuna kan hman ngal tur a ni kan sawi hi ni. Sunday School ah pawl kan han siam rem a, chulaiah chuan an tam tawh lutuk, chawlhni leh ah chuan a pakhat zawkah nangni panga hi in rawn insawn phei a ngai an ti. A hreh tlat mai ni. Secretary ten tih ngaihna an hre mang lo. A helai hi tawt deuh tawh helai la awl rawn phei rawh u kan tih pawh hianin a hreh viau zel mai a ni. Thlarau mi nih phei chuanin thuawi loh kha inmil miah lo a nia. Chuvang chuanin kan hotute thu pawh kan awi anga kan hotu ni miah lo te thu pawh kan awi tur a ni. Camping ah pawh naupang te te thu kan awi thin hi a upa upa sawman bawk ro an tih chuan bawh mai tur inhlan ru an tih chuan inhlan mai tur a tih kha ka kha fuh khawp mai. Nu leh pa thuawi te kan chhungkua hian in tichuanin thawh tantu ka nia Khawzawlah lehkha ka zir a, chumi hmang chuan ka hawng ve a, thawh tantukah khan an la nawn dawn a, kan inah khan an la mup mup leh mai dawn a. Ka hre reng a ni. Mahse, ka sikul luh a hun tawh a, Khawzawla ka let a hun tawh a, ka nu hnenah ka sawi a, A i pa, i pa hnenah i va sawi ang a tia ka pa hnenah kan sawi a. Application ziah te ngai anga ka tia, lehkha puan han la ta che a tia kan han la a, ka sawi angin i ziak dawn nia a tia. Hei lawmthu kan sawi a, la tel ve rih a duh si a, a tia e ka pa chu tia kan zia chuan an pawm lo ang, a pum a na ti rawh ka tia kei khanin chuan awle a ni ti mai rawh an tia kan ziak zo va, ngawi rawh pawt hler leh teh dawt sawi ringawt chu a tha lo a ti leh ta tichuanin. Kan ti kual kan ti kual a tawpah chuanin kal mai rawh dawt sawi chu tha lo a ti ta. Tichuan le puan hianin puan hi a hmawr leh hmawr hi hianin ip ang hianin tiang kan tawn a, tah chuan buhfai hi ka phur thin a ni. Mau mauin kan chep phek a, fatum bu an ti mai a, chu chu nghawng kawlin ka phur a, ka ipte kha ka bang bawk a. Khawzawl panin kan kal thla chu a ka pa thianpa pui hian mi lo hmu a, e kha an tir thaw leh ta che a ni maw? I tet laiin paite paite fan lak kha i ni reng a, min han ti thla phei chu a ka mittui tla zawih zawih mai ni. Chak deuh mai hian ka kal a. Khawzawl chu ka thleng hma em em mai a, sikul an lo chawl leh nghal a, ka thin hi rim khawp mai a, hreawm ka ti khawp mai. Mahse thuawih kha a tha a ni. Vawikhat leh thung chu kan khawhnuai lamah hianin field a awm a, ramhnuaiah chawlhni tlaiah inkhel ang an ti tlat mai football kha. Ka duh ve ngai reng reng lo nia chawlhni a inkhelh hi. Kal ve ta ka ban kan ti ulh kan hawng mai chu vung tawh nasa mai a. Na lo anga awm kan tum chaw kan bar dawn ka ti hlei thei lo. Kohhran upa fa si chawlhnia ball han pet kha A inhmeh lo lutuk mai kha nia. Hreawm ka ti khawp mai chu chu kan zep a, mahse ka zep zo ta lo va, a tawpah chuan min enkawl ta nge nge a. Tiang chuanin thu hi Awi loh hi a pawi thin a, thuawi hi chu kawng engkimah a tha a ni. Hei uniform ha chi police te sipai te pawh hi thuawi leh awi lo hi chuan nungchangah hian a hriat khawp mai a. Bazar ah te hianin han kal ila, bazar ah hianin an officer te lo kal ta sela, A hang a dang te kha lo bazar ve bawk sela, uniform te ha kher lo sela. Tam tak chuanin a min hmu chuang lo, ka puin min hre chuang lo an tia. Salute pek loh dan tur an ngaihtuah a, anmahni pumpelh zawng hian an avoid fo a ni. Chutiang chu thuawi lo an nia. Sipai thuawi, police thuawi chuan an pute ralkhat deuh atang pawh hianin an hmu an hmu mang lo chung pawh hi an salute thak thak mai a ni. Khatiang kha mi thuawi awm dan Pathianin a lawm chu a ni a. Chuvangin Kohhranah pawh upa te thu kan awi anga, Kohhran Committee thu te kan awi anga, KTP, Kohhran Hmeichhe Committee, Kohhran Pavalai Pawl Ramthar Committee kan tih ang zawng zawng Committee thuchhuak te hi kan zawm tur a ni. Mahnia pawh khan hei kan tlangval pakhat inah lo kal a, ah hei kuang chhungah darkar thum ka mut a ngai tlat mai a, eng nge niin ngaihdan a rawn tia, hei thla ruk lai mai ka dawn tawh ka vei em em a nia tia Kohhran Committee in a a tul lem lo ve kan tia, e ni tak maw tia lawm takin a zawm a ni. Kohhran Committee khanin kha kha a dik leh dik loh kha 100% in kan hre bik kher lo vang. Mahse kan ngaihdanin tih lo kha a tha zawk a, kan hriat avangin a ti lo mai rawh kan tia. Chu chu a a dik emaw dik lo emaw a awi tup mai a ropui ni kha kha. Thuawihna hi harhna chang zawng zawng ten kan mamawh em em a ni. Tunah hian chuvangin Kohhran zai ngaia Kohhran thuawih an kal sual ngai lo. Pasalte thute pawh kan awih tur a ni, nupuite thute pawh kan awih tur a ni. Kan harna chan chungchangah kan chhungten ngawi teh ngawi teh an tih deuh ngaia kan awm kan awm chuan kan inbih let ve bawk tur a ni. Keimahni chhia leh tha hriatna mai ni loin midangte chhia leh tha hriatna kha Paula chuan inteh nan hmang ro min ti a ni. Chawng zawng zawng chu thuawihna a ni. Thuawi lo chu ai en sual te nen thuhmun lulu chu milem biakna tluk a ni. Chuvangin thuawi chu inthawina aiin a duh zawk daih a ni. Khami kha a ni a, a tawp ber kan sawi duh chu entawn tur kan neih that ber chu Lal Isua a ni. A thih dawn Gethsemane huana an man dawn zanah khan a tawngtai a nia pa hnenah. Hei Pathian kar te kan tia, Pathian hi kar chiam tur a ni em chu ka hre chiah lo va, kan duhzawng kan thlenna tur a ni. Paula hian vawi thum a thlen a. A bak chu tawk a tia thlen nawn ngai tawh lo va. Lal Isua pawh hian vawi thum a pa hnenah tawngtai a ni. A kraws a thih kher hi chu ka va hre em ve aw, kawng dang a awm lo maw ni le? Hei chu min pumpel tir hram te khai, nimahsela i thu thu ni rawh se ti a ni. Chu chuan i thuawina chu mahni tihhreh zawng tak pawh tih a tul a, ti tura tih kan ni a, thuawi mai na kha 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 Lal Isua tawngtai dan chu a ni a. Hebrai lehkha ziaktu chuanin fapa meuh pawh ni mah se a thil tuarah te chuan thuawi a zir ta a, a ti a ni. Lal Isua khan a pa kha a kar vak vak lo. He thihna kher hi chu pumpelh ka duh. Hei chu i ti tur a ni. Hemi i tih loh chuan ka chuti bik lo vang tih ang zawngin a pressurize reng reng lo. A duh dan erawh chu nel takin a thlen. Ka pa hei hi chuti loh ka van duh em ve aw. A tul ngang a ni si erawh chuan ka ti ang i thu ni rawh se. Keima thu ni loin nangma thu thu ni zawk rawh se. Chu chu a ni thu awina vawr tawp chu ni. Tichuan, enge min hrilh? Pa nena intawngtaiin kan mingin indil thin tur a ni ti. Lal Isua mingin Pa hnenah kan tawngtai thin. Chung zawng zawng chu Lal Isua mingin kan dil a che, i Fapa Isua Krista mingin kan dil a che, kan ti a. Hei hi Thuawmsa chhap mai mai thil a ni lo. Lal Isua hminga dil tih awmzia hian thuawihna a keng a ni. Lal Isua tawngtaina hre rengin, Lal Isua nun hre rengin, Pathian tluka awm a, Pathian anga awm chu thil hlakthlak leh hleitheiah ruat lovin, Thil siamtu, siamtu, engkim siamtu kha thil siamah lo changin Kraws-a thihna ngei chu rawn tuarin, chu kawng a zawhna zawng zawngah chuan a hreh ve ngawih ngawih chang awm mah sela, Ka thu ni lovin i thu ni rawh se, ti thintu Lal Isua hminga thil kan dil hian Lal Isua nun tawmin Lal Isua thinlung pu a tawngtai tihna a ni. Chuvangin kan duh chu kan thlen ang, kan tawngtai ang. A tawpa Isua mingin kan tih apiang hian ka thu ni lovin i thu ni rawh se kan tihna a ni thin. Lal Isua minga kan dil reng rengin kan dil lo zawk malsawmna pawh min pe ang, a malsawmna inthup pawh min pe ang, min pek loh kha min chhanna pawh a ni thei, kan dil lo tawp min pek pawh kha min chhanna a ni thei, tawngtaina reng reng chhan lovin a awm ngai lo. A chhan loh pawh kha a chhanna a ni tlat a ni. Chawng zawng zawng lo Amen na chu Isua mingin ka dil a che kan tih zawh chiah kan Amen zui a ni. Kan pawm a ni. Ni rawh se kan ti a ni. Kan Amen hlan a ni. Chuvang kan nuna thil lo thleng sang 26 chhoah kan kal leh zel na turah hian kan duhthusam leh kan beisei ang leh kan tawngtaia kan dil ang hian kan kal dawn lo. Amaherawhchu nitina kan hun tawng ang zel a kan chunga lo thil thleng hi Pa nena kan thlen tawh hnua Pa in a hriat lo a lo thleng a ni lo a, hre reng chunga a rem tia kan chunga a thlen tir a nih avangin Isua hminga kan dil anga kan hmuh a nih avangin kan Amen zel tur a ni. Chu thuawina famkim nen chuan Kohhranah Pathian rawn kan bawl zui zel ang a, tichuan malsawmna kan dawng zel ang a, kan thlarau pawh a thang lian ang. Kan ngaihdan ni lem lo pawh, lem har deuh hlek pawh thu hi kan awi a tul chang a awm thin. Hei office a hna han thawh phei hi chuanin pute aia mawl zawk A san zawk avang khan an fing zawk tihna pawh ni lo, thenkhat chu a tak tak lal ve deuh te hi an awm a, mahse kan pu te an nih chuan an thu kan awih thin a ni, a tha hrim hrim a ni. Kohhran Committee rorel te, harhna chungchang a thlir dan te, kaihhruai dan engkim mai te pawh hi, taksa chenna chungchang Kohhran ina a enkawl dan zawng zawng te pawh hi mihring ve mai kan ni upa te chu. Thil zawng zawng kan hre miah lo. Mara chu fimkhur taka tawngtai chunga mi pakhat ngaihdan ni mai lova kan ngaihtuah hova ti hian ni rawh se kan tih chu Pathian aw anga kan pawm theih a kan zawm mai hi kan tan thanlenna puitlinna a ni ngei ang. Thuawi hrim hrim kha a tha a ni. Chuvang chuan e, hei harhna kan chang a, Thlarau Thianghlim pawlna kan chang a, sipai ral do tlak ni turin buatsaihin kan awm mek chho dawn a, hetah hian kan chaw min tichaktu tur chu thuawihna a ni, inthawina aiin a duh zawk a ni tih i hre reng ang u. Pathianin a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.